Tin, chuta ta chu a chhuak a, a awmna khaw lam chu a thleng ta a, a zirtirte chuan an zui zel a. Tin, chawlhni a lo ni a, inkhawmna inah a zirtir ta a. Tin, mi tam tak a thu hriate chuan, He mi hian heng thute hi khawi ata nge hriat ni? He mi hnena finna pek hi eng finna nge ni? A kutin heti kova thil mak a tih hi engtizia nge ni? He mi hi Mari fapa Jakoba te, Josia te, Juda te, Simona te unaupa thingrem siamtu kha a ni lovem ni? A farnu te pawh hetah kan hnena awm an ni lovem ni? An ti a, mak an ti hle a, tichuan a chungah an lung ni ta lo va. Tin, Isua'n an hnenah. Zawlnei chu ama khaw lamah te, ama laichin zingah te, ama inah te chauh lo chuan chawimawi lovin a awm ngai lo. A ti a, tin, mi damlo tlem te chunga kut nghat a, a tihdam chauh lo chu chutah chuan thil mak reng a ti thei lo va, an rin loh avangin mak a ti hle a. Tin, zirtir chung zelin khua te chu a fang vel a. Tin, 12 te chu a ko va, pahnih zelin a tir chhuak ta a, ramhuai bawlhhlawh te chunga thuneihna a pe bawk a. Tin, an zinna atan tiang chauh lo chu engmah chhang pawh, ipte pawh, an kawnghrena tangka pawh ken loh tur a ti tlat a, pheikhawk erawh chu bun tur a ti a. Kawr pahnih ha suh u. A ti bawk a. Tin, amah vekin an hnenah. Khawiah pawh in thlenna inah chuan chuta ta in chhuah hma loh chu thleng reng ang che u. Tin, khawi i khua pawhin an lawm loh che u a, in thu an ngaihthlak lohna apiangah chuta tanga in chhuah hun chuan anmahni hriattirna turin In ke phah hnuaia vaivut kai chu thing thla ang che u. A ti a. Tichuan an kal chhuak a, simna tur thu an hrilh a. Ramhuai tam tak pawh an hnawt chhuak a, damlo tam tak pawh hriak an hnawih a, an ti dam bawk a. Tin, Lal Heroda chuan a lo hria a, a hming chu a lo thang ta si a. Baptistu Johana kha mithi zing ata a lo tho leh ta a, chuvangin chung thil tih theihna te chuan amahah a thawk a nih chu. A ti a, midang erawh chuan. Eliza a nih chu. An ti a, midangin. Zawlnei a nih chu, zawlnei te zinga pakhat ang kha. An ti a, Heroda erawh chuan a lo hriatin. Johana, a lu ka ta na ngei kha, a lo tho leh ta a nih chu. A ti a, Heroda ngei chuan a unau Philipa nupui Herodi avangin mi a tir chhuak a, Johana chu a man tir a. Tan inah phuar chungin a lo khung tawh si a, Herodi chu nupuiah a lo nei tawh si a. Johana chuan Heroda hnenah. I unau nupui i neihsak hi a thiang lo a ni. A lo ti tawh bawk a ni. Chuvangin Herodi chuan amah chu a hal riau a. Tihhlum a chak a, nimahsela a thei si lo va. Herodan, Johana chu mi fel leh thianghlim tak a ni tih a hriat avangin amah chu a hlau a, a humhim tlat si a. A thu a ngaihthlak chuan a mang ang hle thin a, nimahsela lawm takin a ngaithla si thin. Tin, Herodan a pian champha phak niah chuan a mi ropui hote, sipai hotu lian hote, Galili rama mi lian hote tana zana ruai a ṭheh laiin hun remchang a lo awm ta a. Herodi fanu ngei chu a lo lut a, a lam a. Heroda leh a chawkilpuite chu a tilawm ta a. Tichuan Lal chuan hmeichhe naupang hnenah chuan, I duh apiang mi dil rawh, ka pe ang che. A ti a. Eng pawh mi dil apiang chu ka ram chan ve hial pawh ka pe ang che. Tiin a hnenah chhia a chham bawk a. Tin, ani chu a chhuak a, a nu hnenah chuan. Enge ka dil ang? A va ti a. Tin, ani chuan. Baptistu Johana lu le! A lo ti a. Tin, ani chu hmanhmawh takin lal hnenah chuan a va lut ta nghal a. Thlengin, Baptistu Johana lu i mi pek nghal ka duh a ni. Tiin a dil a. Tin, lal chu a lungngai ta em em mai a. Nimahsela a chhechham te leh a chawkilpui te avang chuan a lo hnial duh lo va. Tin, lal chuan a vengtu sipai pakhat a tir ta nghal a, a lu rawn lak tur thu a pe a. Tin, ani chuan tan inah chuan a lu a va tan a, a lu chu thlengin a rawn la a, hmeichhe naupang hnenah chuan a pe a, tin, hmeichhe naupang chuan a nu hnenah a pe a. Tin, a zirtirte chuan an hriat ve leh a ruang chu an va hlawm a, thlanah an zalh ta a. Tin, tirhkohte chu Isua hnenah an rawn inkhawm a, engkim an thil tih apiang leh an zirtir apiang an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah. Nangmahni ho ngawtin thlaler hmunah a hrangin lo kal ula, chawl rih rawh u. A ti a, mi tam tak an insul zut zut a, chaw tak ngial pawh an ei hman si lo va. Tichuan thlaler hmun panin lawngin an va kal hrang ta a. Tin, miten an kal lai chu an hmu a, mi tam takin anmahni chu an hria a, khawtin ata chutah chuan kein an tlan khawm a, an lo lehkhalh ta a. Tichuan ani chu vaukama a chhuah chuan mipui tam tak a hmu a, vengtu nei lo beram te ang an nih avangin a khawngaih ta em em a. Thu tam tak a zirtir ta a. Tin, khua chu a lo tlai ta hle a, zirtirte chu a hnenah an lo kal a. Hei hi thlaler hmun a ni a, khua pawh a tlai tawh si a, anni ho hi kan kiang vel lovah leh khuaah te kalin an ei tur eng emaw tal an lei theih nan kal tir ta che. An ti a. Ani erawh chuan an hnenah. Nangmahnin ei tur pe rawh u. Tiin a chhang a. Tin, anni chuan a hnenah. Chhang duli zahnih man va leiin ei tur kan pe em ni ang? An ti a. Tin, ani chuan an hnenah. Chhangper engzat nge in neih? Han en teh u. A ti a, tin, an neih chin an hriat ve leh. Panga, sangha pahnih nen. An ti a, tin, ani chuan an vaiin hlobet hring chungah chuan a pawl zelin thut tir turin an hnenah thu a pe a. Tin, a tlarin zakhat te, sawmnga te zelin an thu ta hlawm a. Tin, ani chuan chhangper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a. Chhangper te chu a phel a, an hmaa hlui turin a zirtirte hnenah chuan a pe a. Sangha pahnih pawh chu mi zawng zawng zingah a sem bawk a. Tin, an vaiin an ei a, an puar ta hlawm a. Tin, chhang nawi leh sangha nawi te chu bawmrang 12 an rut khat a, chhangper eitute chu patling hlir pawh 5000 an ni a. Tin, Amah ngeiin mipui chu a ṭintir vel chhungin ral leh lama Bethsaida khua a lo kal hmasa turin a zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a. Tin, anni chu a ṭintir hnu chuan ṭawngṭai turin tlangah chuan a kal ta a. Tin, khua a lo tlai lamin Lawng chu dil lai takah chuan a lo awm a, ani chu amah chauhin khawmualah chuan a awm a. Tin, an lawng karah chuan an mang angin a hmu a, thli in a ni lo lamah a nem si a. Khawfing chah dawn lai velin dil chungah ke a kalin an lam a rawn pan a, anmahni kalpelh a tum a. Nimahsela anni chuan amah chu dil chunga Ke a a kal an han hmuh chuan hmuithla emaw an ti a, an au ta vak mai a. An vaiin amah an hmu a, an thla phang hle a. Nimahsela ani chuan anmahni a be ta nghal a, an hnenah. Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u. A ti a, tin, lawngah chuan an hnenah a chuang chho ve ta a. Thli chu a bang ta mai a, tin, mak chu an ti rilru hle a. Chhang thu chu a ngaihna an hrethiam si lo va, an thinlung a sak si a. Tin, ral lehlam an kai chuan Genesaret ram khawmual an thleng a, vau kamah chuan lawng chu an thlung a. Tin, lawng ata an chhuah hnu chuan miten ani chu an lo hre ta nghal a. Chumi ram vel zawng zawngah an tlan ta sup sup a. A awm tih an hriatna apiangah damlo te an awng phah a mu chungin an zawn vel ta ruai a. Tin, khawteah te, khawlianah te, Lovah te, khawiah pawh a luhna apiangah damlo te chu dawr hmunah te an mut tir hlawm a, a puan hmawr tal deh theih an dil chiam a, tin, amah dek apiang chu an dam ta zel a.